Tualthat na athen chang hian journalist le police lamte pon mi tam tak an interview thina thil enge mo hriat an lo nei mia lem ti te information how te po ni se an tan chona poimo em to thina rin hlelan neim ti te mi puite chu an zot kwal na sa thin heng mi puyan interview jinga hian apoi khoi tu atual that tu ngei an kom tel changa omve fo thin part 1 ron chuak to a endu la en lo tan chuan he video ma chia khan ka uploada in lo en le don nia he part 2 ni in mizo an tel don le ngalania part 1 na in comment vela tanga ka mu chuan nge a tuna Tualthat tu ten an thil ti an shelo der vel lai chu kan en haule ang kumsang ni pa ni August nili Sunday khan kumsom mi ve chandun Hollywood le Jessica Chapman te hi mu zo ani lova hebini hian Jessica izok hi a best friend holiday na hian barbecue ti turina kala hetia akal ma hian Jessica hian a chungte bula chuan holiday manga azin na a thianu holy thi tura hon sak a mingbul hd in chungat chu a pek tur thu te lim takina soya ti chuan Jessica chuan holiday in awathlenga dar thum le minute som panga tlai lama chuan Manchester United kor an have veya an hlim ema darnga le minute lia chuan ei ma che in holi nu chuan he kor an have ve lai hi thla lak sak nge a chote an ei khama daruk bora chuan holi room a chuan an infiam mai maya daruk le minute som panga vel bora chuan tuma lem lovin sports center a vending machine a sweet te leitumin an chuaka an holama hian Ian Huntley an pahnilu na school caretaker ni bok in hi an kalpel dona heta hian Ian hian alo thlem lut ni nge ya rinani atlai chana holi nu chuan an mi khwalte ho tur chhon ve turin holi te thian dun chu kau atuma aroma avalu chu an lo om ta reng lo amang ang hlea a pasal Kevin nen chuan an invel chuan han en kwal faka an mulova an in kot le chevel zong an en kwal le a dare le chanve ari to boxi holi thian nu Jessica chungte han vabia a an nila chuan an rin ai an fanurun ho har to wanga an lo ngai to ruk to zia an lo soi boxi an vai chuan an zongta ma se dar som don dar kwale minute somnga panga chuan police ne na kalin an bauthu an report ta ni nasatakin holiday chandun chu zon an ni a ni som pathum an zon chung hi British criminal history a zong tu tam berle zon uluk beran ni ati the hiala police po mi zali chuang ni in tina an lut deu tho a volunteer ten United States Air Force te pon an ron pui ve bok heta hian mitam tak kom ni in mi then khat chuan Manchester United jersey an ha ka wang khan an mu ti an soya ma se thil dang hriat an nation lo kha koran ha ka wang khan an mu thu an lo ngai tua let le thiam zong alo ni a adang zong engma soi ngai nan che to chuang lo Ian Huntley po hi eyewitness ni ve in a mu da na soya ama sa in hem he chepani te hi ka hriat chian em an ni lo ti in bulletin phota a uyati fai mek lai nan run kala an skula thok ve thau ama ia na bial no ni bok miss car chu engia anti in an ron zot ni ina soya chuan solam library omnal ma so nan kal atitani o an kal lo ti hi a hrechiang lutuk Ian hian a ina alo thlem luta atha nuwa ana ruang te hi kilometer som paruk la ya la a tuilak na tuiluanga thuk taka alo da a mi pakhatin helai vel hi rim chhia ati awangin a thian te pahni nen an en china heta hian mei chano pang pahni ruang hi an mutani ni som pathum nuwa mu an ni a heti lai vel hian Ian Huntley hi bozonga boy pui tu berzinga tela ma se police an ring hlel ru reng to police te chu an investigation thlen chin te azot renga DNA evidence bonan ni engjat ke nga yang ti te azot ta thina an taksa an mu hian Ian thona school bol lo boma an thom no te mu ani le zel hebel ho boma hian a fingerprint po mu ani a mananita a car le a in po nasatakin notify ma se a kara chuan evidence an muta thawa Tualthat wa ka thiam lo chantir ani ta nge dam chung tang turati ni in kumsom li nuwa perola chuak turati ani a chu kumsang ni somli pa ni ani dona Ian Huntley po kumsom ruk paria ta lo ni to dona ni tuna chuan no pangte bawa tanga ni rei lo te a interview lai le khang no
naupang te kha a hriat chian an nih lo thu a sawi lai vel te ama an ron biak hnuah library lampana an kal thu a sawi lai te a kawk lai vel te chu kan enang. On the front doorstep, what went on? Well, I don't know the girls. I stood on the front doorstep. Grooms, they just came across and asked how Miss Carr was. She used to teach them at St Andrews. I just said she weren't very good as she hadn't got the job. And they just said, please tell her that we're very sorry. And off they walked in the direction of the library over there. Kumsang ni som pani April ni som ni khan Gerald Baden Clay hian anupuya bau thua reporta asoidan chuan zingdar nga vela te a walk thina hemi zing po hian walk turina chhuwa kani alo ring maya ma se an fanuthil ei huna chuan alo kir nge thina alo kir si lo ni in a soi heti lai vel hian Gerald hian a maya hamna nu ang tak liamania akhabe mul azia na lama ati palani thu soi ma se police te chuan an ring vaklo Gerald hi a interview na a tap drawin fa me chia pathum kan neya ti te na soya police te hi ka ringa kanupui kan hmule nan hian kapui ve na sabok ti te ha soya ma se ni somaliam chuan henga thu soi nat mel taka soi te hi alem zo fek don mi pakhat chuan tui luite bul bridge noya Gerald anupui ruang hi amuta hi an ina tanga kilometer som pathum vela hla ani Gerald apasal hirin hlel beralo ni sa a zo na zo tura shwai ngal fatani court an thleng chho zela atopa chuan thiam lawa changta akara thisen tlem te an mu a mai hliam te chu blei ta hliam ani theilawan ti bok ama hi chuan anin hawa anupui chu tlu in alua so pala atum reng wang ani lo thua soya ma se atnuwa an shezela Gerald hian bial nu alo nei renga baka anupui life insurance hi atam thamem ema he life insurance beneficiary hi ama Gerald hi lo ni nge boka hengzong zong te an she thar zela anupui tel lovin abial nu nen hian nun thara bultan an tum ani anaring vekani thiamlo chantir ni in dam chung tang turati ani ta a anupui life insurance poisa te chu an fa te pathum meiche pathum kuta hlan ni in tuna chon an fa te po hi an lian to hle a kan muang hian anupui bautira Gerald ta lungai mel taka anupui mole abei seizia asoi vel lai kha kan en haule ang. I'm trying to look after my children at the moment. They've got 3 young girls and we really trust that the police are doing everything they can to find my wife and we just hope that she'll come home. I've spoken to the police about everything and I've had no contact from her at all. Was she upset before she went away? No, and the police, I've tried to help the police as much as I can and we all have and everything we've got, so thank you, I'm sorry. Kumsang ni som pathum September ni thum khan toy pui not truwa Tualthat na rap thak tak mai mu chua ani a pilian ngei le afa pa le atupa te chu an pathum hian thia mu ani a bong nu te semin an ina ki ka tu man anon hon tak lawa chuan mi pakhat ron kal ve chuan an ina en kwala an in hnung lam atanga tukver lo honga tang chuan nawalu ringota an chung kwa chu an lo thi vek ti a mutani an no ber chu chempui mor nge sheite a atukhuma sa ni in afapa hi amit zona mun ni vela che na thawo oma anute hnuaya mun ni a thil zuma vi na a omboka pilian ngengi tupa no pang ero hi chu bed sheet re hlumani a an chung kwa hi hemizan hian pakhat an kim lova a om velo hi mun danga alo riak chuak hlau mai lo ni a pilian ngengi fapa pakhat zo khi ani loriak bo hi afapa no pang zo kani a alo riak bo hlau ma se hrelo te ya ahim bi kamo anti hi apoi khoi tu ati tu nge lo ni don anu le a u fa pa te a that fek mai rap thak takani atuk zan loka he an chung ko adam om chun hi pulom te ani in puwana hiana kom ta a in ring tokin zam mel putlawatum na sa a u hi lozin mega ni thute asoya a u lozinin an inaron kaltur saphuzong turami pathum ron kaltura soite asoi chuaka an ruanga mu masak pera khan an saphuzong tura local tur te kha arin hlel ngal thute asoi ta vela atitu rap thak taka an thi dar chiang tu ber chu ama nge hi ani reng si athu soi achevel lai te chu enang o karin lel an ruang ka mu ruala ka min lo sok tu bera ka thin lung ron sok tu ber zon
khá mi được cả rin đại chú nó đi lệ rin lệ nó còn thua cái sọc đồ chú anh nó bùi là khá mi ta sắp phụ trong local tour cả là ta bảo hắn em mà thiếu en rap ruk nó thiếu là thiên hệ thiếu hệ aron ra xuống nó chôn mấy lầu mò tịt đấy ngày tua nó chôn không mà nè con rin lậu lắm đâu à bỏ thì ông thấy thôi con rin lậu lắm đâu à bỏ thì ông thấy thôi